Vawiin hi June ni 19 kum 2026 zir tawp a ni a, naktuk inrinni khawchin thlir lawkna kan nei ang a, thlirtute chibai ule. Tun atang chuan FIFA World Cup neih mek hi inkhel tur te leh an inkhelh hun tur te kan tarlang ve thin tawh dawn a ni. Ruahtui leh thli dinhmun tur. Ni kir khawcheng hi chhim lam zawnga ni a kir hnuah chauh a cheng thin a ni chuang lo va, ni kir thla pawh June ni 21 hnuah a intan a ni chuang hek lo bawk. Chhim lam zawnga ni a kir tan hun laia thla lo lang leh khawcheng hmasa awm thin hi nikir thla leh nikir khawcheng an ti mai thin a ni. Nikum 2025 ah khan June ni 16 atanga ni 19 chhungin nikir khua a cheng a, thli pawh darkar khatah KM 65 chak thlengin kan dawng tel a ni. Kuminah hi chuan nikir khawcheng a la awm mumal rih lova, Ni hnih khat ruah sur hi kan la bel mai mai dawn nia. Fur ruah tui erawh June ni riat chho vel atang tawh khan kan dawng mial mial reng tawh a ni. Naktukah Mizoram, Tripura, Manipur-ah te hmun hrang hrangah ruah sur rin a ni. Ruahpui awm phak chiah lo tura rin a ni a. Hmun then thenah chuan ruah pangngai thlengin ruah sur thei a ni a. Thli pawh hmun hrang hrangah Thli hnahchawl a ni ang a, darkar khatah KM 30 atanga 45 thlengin chak thei a ni. Naktuk zing atangin tlai lam inkarah hmun hrang hrangah ruah sur thei a ni a, naktuk zanlai hnaih lamah pawh Tripura hmun then thenah leh Mizoram chhimthlang lam hmun then thenah te tam lovin ruah sur thei a ni bawk. Khati chin kha a ni e.